vo in chu Tawkte kan bai dawn ani Tawkte hi Vawksa tuya kan Hmar bai dawn ani kan Hmar bai anga chuan Vawksa hi atui kha ka tilang talo mo tlem te kan tilang kan chan dip vek ani I asa hi tam lu tuk chuan asa le lu tuk dawna chuan alu tharania ka chhum to a chhum min sa ni chuan Sapthei Hnah kan tilang Tawkte a khat vet vot dawn ani Tawkte nen mo chuan bokbon kan tilanga pumthum lian vak lo artui ai lian hret pumthum marchapui chuan marchapui thak lo chi chuan purun var le purun sen te takte te pum hni mo chuan ba khor kan tilanga chuan dania kan tilang leng ser mo leng ma ser khang ho kha kan Hmar bai dawn ani thil kha te tui taka kan ei theina turin kan bai anga video hmasa khan Tawkte sachek ang deuh hlek a siam satui ni silo sa rimnam sachik rimnam ang si khan Tawkte kha kan bai to a tun tromero chu satuin Tawkte le thil dang hi kan bai kha dawn ani Hmar bain kan bai dawn ni chamo tuna chuan kan satui kha alo sota a chuan Tawkte hi a min har deuh wangin hei ka her som vek ani ka her som veka min har ber dawn awangin tuna hian kan lo thak to anga kan lo chhum hmasa dawn ni chamo kan lo chhum hmasa anga chuan Tawkte kan chhum chhungin thil dang her dip ngai te ha kan lo her dip dawn ni Tawkte le satui hmanga kan Hmar bai tur hi bokbon kan thak dawn ani kha hei hi I ate thiang berin kan chana ka chana piang kha tuya ka chi angal zel ni tilo chuan bai ronga moi du lo ani bokbon kha aduk deuh chur mai mo chu wangin bokbon hi kan zai thla ka piang tuya chi atur ania hei hi Tawkte hi min har kan tia kan chhum hmasa a kan bai siam hi a koi thei koi tur ani awangin bokbon min ma em po hi kan chhum masa ma anga ti chuan alo koi deuh dawn ani atui lam pangkha tun trum kan bai siama chuan atui lam pangkha enge ni effect tur ber ani awangin a chhum koi na turin kan lo chhum hmasa dawn ni nan kan lo chhum chor patanga tuna chuan alu kan chhum sa ania hei hi atuya kal ral tur ani awangin tuna hian kan lo thlak le anga tuna chuan Sapthei Hnah kha kan tel le dawn ani kan sasan som kha kan thla kang chuan ba khor le pardi kan thak dawn ani po dania pot tel tuna khan purun var purun sen marchapui kan lo thak le ta a tuna chuan kan lo bai trat dawn to ani chuan sada kan thak anga sada kan thak ang hir fiat te re te in kan suak khat hria ila mo asin to kan hne khat te ang chonia chuan chi hi khu ani ta ni hi nia almel thei deuh anga lang kha tian
al tok vel tur kha swak rakin kan thak ang ong chuan tun trum chu thil khalam bai ni awangin ajinomoto te an thak dawn ani ei te lek te hi kan thak ang chuan saum thar ani saum hi bai ti tui tu ani awangin kan mizo nuna chuanin uluk angai em a voi khata hian teuh lovilangin ti tharam zung ila tui du ani ti khan kan lo bai deuh tak to ani tun a chuar hmar chapui anu nung pera kan thak dawn ani ei hi ati tui tu ni pa ka a chei tu kan bai chei tu mo lo ni dawn bawk ani ti hian bai lampang rong kai reng chu a tui hi luau kha thalo a tui du lova a tui hi tam lu tuk lo hian han ti ilangin kan tem china Tawkte kha tham vel ani tham vel kha kan tel ta chuan Sapthei Hnah kha bazar an zor tel chan ve ang vel hi mo kan tel boka a khalu tuk lo ani thil kha hi kan ei tui dan tur hi ngai to hi angai khop maya ke po ka ngai na vak thin no ma se thata wang hian ngai nat ka tuma ka do ve khop to maya ton anga chuan stroke te tama chon thum thisen sang khatiang kha atama wang hian a kha ngau han ei top ang chi tiang te kha tam tak chuan kan do lo mai theya ma se sel na rengin a tui dan tur kha kan ngai to anga ti hian alu kha kan han her dipa a tui ti tak tua ti chuan bokbon po kha kan thlang ma ta alo dip ta ni nge atam zo khalo dipa thil dang po kha a tuya kal ral thei tur a 3000 tuya kal ral thei tur khan ka hisap ta a tui hi a kha a tui kha kan em deuh ani awang khan mar chu atak tan po khan alo oma thil kha hi ei ngun angai ve em ani sel nan tun anga chuan hei stroke te lo tam lup tok to mom le al ei vaka mo thlum ei vaka mo te in som hi keima hriat ve phak tok te a hian a tul hian ka hria a thingpui thlum te pawh hi tum lep ang chi hi ngai nat hi tha sa te pawh hei a sa ngong han ei ai chuan savel bor mo sarim nam khatiang te engemaw khan ei thiam hi angaya voinia chuan kan tum per chu thil kha tui taka kan ei thei dan tur kha kan ngai to ber ania Vawksa tui le Tawkte a hming tum tu an ni a dream te pawh hi tui em ani ka video te min lo thlir sak thina subscribe te like te view te all bell te min lo pe thina kalom em ani nuna ti hlima hetiang han ti ve te hi anuam ve a min lo hluk derpui te bula hian lom thu kasoi ni satakin kasoi ani lo bai ve ro tui khop mai